ole chi bai le ve kule mai chano pang pakha chu akum rual pui vel no pang te chuan zobokal alokal le ta e ti in an lo nui so vela chu mai chano pang chuan shoma ti melin alungai mel tak zeta achunga chuan engthil chiang nge thleng ti chu tuna hiang kalo soi do na ni kan soi ran tak tak ma in khonga in lai kha in zawa in min lo me sak theu turing ka han ngen chewa he channel hi ingai na a ka thun thu soi te hi ngai dom iti zonga ne chuan min lo subscribe sak ve tu le zantin thun thu thar ka da te min lo clear sak ve je turin ka han som chewani arual pui no pang dang ten an mu sita fiam thu thu na na an man fo chin Sophie chu anu nen chawa kho chani in an har sa ema apa in abora san tu nuwa po chuan anu chuan Sophie chu pasal dang po nei san atum lem lawa a fanu chu amanga awang chuan atana si om tinreng po tor hwamin pasal nei le po chu atum to lem lawani anu apuya nga yawanga thom no bal tak tak ain belangai chang tile school kaldo na po a chang sem tur te keng chunga akal chwa angai chang fo thin ma se Sophie chuan poi atingai chuang mi alawa a thian te chuan chhaih na fo thin ma se anu apuya ni ti an sherenga chuwang chuan si om tiru ve hle thoma se enga tan ma angai du chuang lem lawani Sophie chu mei cheno pang mai la ni ma se anu chu amanga ema anu dan chuan changkai chu atum hlat reng thina jingkara ma taka thowin chauka a anu pui turin alut ve ngala an chauka jim te maya chuan anu nen chuan na thuk dunin anu in thil dang te alo boi pui la chuan Sophie chuan zobo na le tuite chu alo chopula thirbela ante chuan sawan van maya chuan changte chu alo thlak buka anu dan chuan a theito bachwa ve tak mewani anu grace chuan chung e turan siam tele zobo na mangan siam in turtui tamai te chu bazara te awazwara chu chu anu fa a ane zon na ber ni in anu fa chuan an thil shal na man chu an e ber ani a Sophie chu ane chun liao liao ni in nga na tur thil dang engma ane chuang lawa chu Sophie po chuan lo she ve ranin anu chu akhonga ema chu wangin a theitu bachan pui ve jel chu atumani sikul akal lo chang te po chuan Sophie chuan am takin anu chu atan pui thina anu ne na chang an kan sa te chu bo ma da in a chip chuana akule lama chuan in tur te akhai pa boka bazara chuan awazwar kwal vel thina ni amai ro chu Sophie chuan anu atan pui na wang chuan an school lama chuan mo chin na le chhaih nawmnah na tinreng atwar thina school a han thlen ve po chuan a thian ti ho chuan an lo nui zata an lo koka zoboka li alo thleng ve le ta ni hi ente u akorde so balutuk akianga khan thula ula tha ang ani lo chuan a chang kan jim te kha ingai ve pa hlawange ti ten an lo nui so vel thina midang tin an soi to po chu Sophie dan chuan tor shi om tak ani to te lu ve nen mei chano pang pakha dang le chuan ron soi chun som vele zelin Sophie hetiang anga inu itan puya na I thok reng ani chuan ikum ain ilang upawan don ani hi relo te a chuan I changkan khu ti khan email te hi an ureng awangin pitar angmai ilani nge don ani ti in alo soi chun som vele zata mi panau pang house tak mai po chuan zobo zwa reng tu mei chia hi tu mi pa in nge nu puya tan nei du te lu lang ni chu wangin nang he chu ileng tar nge du na ni hi alo ti vele kher boka a classmate thau zong zong chuan ama chu an en thapa a then chuan an lo nui so boka Sophie zaklu tukle she om tilu tuk chu hoipo a hoi chuang ngam to lawa boruwa ka hian thamral da ila katingot mai ti in du thu asam hialani amai ro chu chutiang khopa a thian te mo sit na le chhaih nawmnah na te chu tuar reng thi ma se Sophie chuan anu pui chu a thul du chuang reng lawa anu chuan atana atur na sajia le a in pek na sajia te chu a sherenga chuwang chuan skula changa a ho vele in thlak ngalin chaukalama chuan aluta anu chu ajan pui vele ngal thina ni lai kha chu Sophie chuan skula ban vele chauka alut ngalin anu changkan chu awa pui le na a
anu chuan alo em renga ka fanu enga tingi van lungai mel em ve ti in alo zota atira chuan Sophie chuan asoi du mai lova anu rilu chu ti she oma ahlawa ma che anu chuan aril ru she om chan le alungai chan chu choi nge tura alo ti bok che wang chuan anu te na chuan school lama athian ten an chhaih nawmnah thin thu le zoboka li tia an kau thin thu te engma ini vengai du lawani tia atne na an soi thin te chu lungai takin anu te na chuan asoi ve ta vek ani Pigresi chuan Sophie thu chei chu ngun devin alonga thla a Sophie dara chuan zoiti a akut chu zuk matin ka fanu ka thu chei tu hi ngun devin longa thlang che tunari chuan i rethei na wangin mi te chuan an muchi che ani theye ma che lungai reng chu na thu hi thil za thla ka ngai reng chuang che nakina chuan tuna an chhaih nawmnah na chile fiam thu na an man na ber che hi lo rin nan ilamang the chin chu iril ruwa iwong reng do nia ti in alo fui sawa Sophie chuan anu thu chei chu ngun devin alonga thla a anu thu chei te chu oi du viau ma che arilu chung rela athian ti hovin an chhaih nawmnah wanga anat na te ro chu ala rethei chuang lawani chumi nu jolkar khat nuwa chuan ni khat chu an school a chuan assembly an neya an principal za tak mai chu ko na vut buak rong suit nen chuan an ma chuan loadingin anui deuh sanga kazir lai du tak te u tuna chuan kumsom thum panga lai mai he school a hiang kalau thok ve ta a ka chol alo hun ve ta ni ka pen chon thlenga thok theya kadam hi kalom em chu wangin school a hian alom na hun buat sai katumani chuda chuan mi poimo tak te so man ni dona nang ni po fai taka school local tu le nung chang moi taka lo theu turing ka han nge ning khan som chewani ti in no pang ho ne na chuan a han puang ta a sikula lekha char reng ringot mai chu an lo nin ve to hlum awang chuan no pang ho chuan chu thu chu an lo sha chuan an lo phurin an lo lom tlang via wani chumitlaya chuan school ba na lo hun chuan Sophie chu anina chuan home vele in a thlen chuan a in thlang zu nuwa anu chau kalama apui ma chuan reilo te a phone chu a han bi masaluka chuda chuan Instagram lama chuan amit la mai thil hi azuk mu fota a botola lekha moi tak mai mitla tak in bel a han ho chuan thil engemoni hi ngai twa chua anei ta a man mo takin chu athil ngai twa chua chu anu soipui ve turin chaukalam chu apan ta ngalani kanu ka thil soi tur hi ngun dewin longai tharo o izubo siam tui tak mai hi engwangin nge botol moi taka kan da velawang botola chuan lekha moi tak mai kan tar bokanga ti chuan mi tan po le alo chak ve sot do na sin Karlia khian kan principal pension school a luma ani dona chuda chuan mi poimo tak an local khom dona ni ani chuan izobo tui cha hi an lo dem ve ni chuan an chung chang nge yang chu wangin kanu chu tiang chuan ti ila thai i ti velo mo ti in hlim tak le phur in anu te na chuan a han soita a atira chuan anu chuan alo ringam mai lawa ma si Keni thil zo ve mai te chu mi hausa te chuan an le ve du tak du nem ni alo ti a Sophie ro chuan be zena sang tak anei thata anu te na chuan oni e kanu he hun hi kan tan hun rem chang tak ani lum chu wangin kan bo bel tur ani lawang e zo bo siam tui sia hi mi te kan sha tir do na ni tite local ro bazar avakal dunila botol te chu ibalei duna miang ti in anu chu anor ta seka ato pa chuan Sophie chuan anu rilu chu ane theita a ti chuan anu fa chuan bazara anvakal duna botol tam tak anvaleta a zana chuan anu fa chuan botola chuan lekhathem anbela chu moi takin an cheiboka Sophie in arem shia dana alo design ve ange mai chuan an han chei bol ta velani chumi zana chuan Sophie phur do lutuk chu amu hil thei thelawa thildang reng angai tuana chuan alang to lawa
an principal pension an lum huna milian le mi hausa dak tak local khom ten anu zobo tuizia an sia thun tur chu a ngak lelin a phur do dak zedani sophie in a nga hlel em an principal pension an lum hun chu alo thleng ta a an lum na mun tur school tua zo chu moi takin an cheya thingkunga te chuan balloon te ton bitin lekha che moi te chu hun tin renga chuan an tara mi tin reng mai chu hun adan chuan anin bua chaina sa in an phurtlang do viau hlomani chu hun chu an sikula thil an huai hot pui ber tur alani wang chuan no bangte zirtir tu te le an mi zum hote po chu an phurtlang em a zirtir tu te le zirlai no bangte nu le pa te khwalian tura an mi som te ba ga chuan khochung mi anu apiang te lotel ve turin an som tel bokani sophie nu bigresi po chu in thlashung takin kil khada chuan alo ve rana thing manga siam do kan lian vak lo chunga chuan zobo tui botol moi taka an da te chu alo hungklar ve dala mi te mit la thei tur ang berin botola chuan ribon rung lar le moi tak tak mai te chu a sui zel bokani amai ro chu mi te chuan a zobo zor chu an le du lo ma yang te chu a lau ru deuh tlata chu wang chuan mani in rin tuk na po anei lawa azam ru em a chu sophie chuan lo sia in anu kia nga chuan alo kola zoite in abenga chuan a shil ru ta sar sara kanu enga tingi lunga ya helai mi local khom ho ti hian I zobo tui sia hi vo in hian an shenge don ani chu wangin lo zam reng chuang che ti in anu chu alo fuya chu ti la chuan a classmate mi then khate chu an kia nga chuan an lo kola en te u zobo ka li le bok ani hi mule in zobo khami ti hian an le sang du cheu in reng em ni in be se sang hle mai ti ten an ron chung el le vela anu apuina wanga sophie aprun bal tak mai te po chu ron ko kin an ron nui zat le zui bokani amai ro chu sophie chuan chung an chung khumna na tak tak mai te le an deu so na vel te po chu enga tan ma angai du lo lui thata anu chuan engtin nge zobo tui chu a shal thiang ti ringot chu ani chuan alo ngai tuani an principal pension lum na hun chu an han mang chanta a an principal thu sui le khwalian thu sui te chu an ngai thlang nu in lamoi tang mai te an en le boka ni asat awang chuan borak chu alum huam maya chu wang chuan an khwalian chingami pakhat chu atui alo hala in tur kam mo ni khunga in min hang ko mu te u atita a azar pakhat chu local chuang vatin sophie nu in zobo tui azor me chu avako mota a chupa chuan rang takin bigresi thil zor na lam chu apan ngala akia nga chuan vakalin zobo chu le adu thu a soita a bigresi chuan lom takle ma se hlaw thong deu tak chung si in zobo chu alo pe a chupa chuan atui hal tu awang chuan zobo chu a in da khola a han in zo chu a ron meng zaw ta ko ka awa han tui takem du thu samani aron ti chuak ta a bigresi chu enin kapi hei hi tu siam nge ni ti in azota bigresi chuan kapu ke ma siamani ka fanu sophie hian min pui ve thin bokani ti in hlaw thong deu tak chungin alo changa chupa chuan he khwa hian in zwar ve thin ti nem ni ti in alo zot le a bigresi chuan o ni bazara te ka zwar kwal ve thin ani ti in alo chang le wata chupa chu aron nui ta warwara bigresi tena chuan ke hi misar oke ke a kani a kan rampum pui maya hian muntin renga dor tam ta kani ni he izobo siam tui tak mai hi kador zong a chuan minlo supply ve turin ka du che ni ati tamaya chu thu chu an han sha chuan chulai huna hau zong te chu makti in an ning zaw ko ka abi takin sophie classmate sophie-i zobokali ti alo chhaih nawmnah fo thin tu te chuan sophie-i an chhaih nawmnah na nge chu sophie te nu fa in milian tak mer ria phana na an mangta chu mak an ti hle hlomani
chu ta tang chuan Sophie te nu fanun chu alo in thlak dang lam chan ta Sophie le anu chuan botol tam tak mai lebel le in zubu tam tak an nu fa chuan an siam chuaka mi sar oke ke a sumdong lian tak mai in a thopui do wang chuan an shal chak em maya hun enge mo chen hnuwa phe chuan an zubu chu alo lar na sa in sikula te restaurant te mun tinreng a chuan motur alo zel tamai ani ani telin order alo tam zual tel Sophie le anu progress chuan na tho sen lo an lo nei ta hiala an nu fa chau bo chuan an thok seng to lova chu wangin an mani pui tu tur lo fa te an rui te alo ngai ve ta hiala ni anu thu soile azil na te chu ataka alo chanta ka wang chuan Sophie chuan an zubo chu amminga tan zubo ka ti in wa aduta a chu thu chu anu hne na han soi chuan anu po chuan lo rem ti pui ve in an brand minga tan chuan zubu kal an ti ta ni an rethei na wangle anu apui thina wanga a classmate in an musita an chhaih nawmnah fo thin Sophie chu tuna chuan an chhaih nawmnah na zubu mangai chuan mi hlo tling tak mai alo ni ta a an zubo siam la chu mun tinreng a chuan shal akal ma dolama te chuan an shal zo zunga mi te chuan Instagram lama te FB lama te an lo post dar ve thin buk nin alo lar zwal tela chu wangin Sophie le anu progress chu an lo house chak ta em mai ani ni kha chu Sophie in school a han thlen chuan school country na chuan a classmate te ama chhaih nawmnah fo thin tu te mi engemaw za chu an lo uma Sophie le anu ina an siam chua zobokal chu an lo le meka Sophie an lo mu chuan an lo zak ema a then chuan an lo mu lo der ringota an zinga pakha chuan a thian te ho na chuan ama ka ni ti ro u Hmeithai ama chhaih nawmnah na kan man fo thin ming hi tuna chuan mi chung tin thil in tur an du em mai ming alo ni tareng mai ni hi ti in a soi sa a zoi ti a soi ni ma se Sophie chuan alo shipha ka chu wangin alum ema anui deuh saka anu in an ne na soi fo thin vo ina hian mi ten an nui za che in an chhaih nawmnah che ni theye ma se an chhaih nawmnah na chele an mu sit na che po chu tumru na le thil tha ti na imang la ring ane chuan naki na hlo tlin na betu che ala ni thei do na ni tia a soi chu angai tu na chuan lo lang non le in a hlim veng to mai ani he thon tu ngai nom tak mai chang hian ke ni pu in zir chua tur kan mai ni ki mani aya dim mun yam zuk te le mere thei zuk ti chhaih nawmnah le mi te riluna taka siam hi thil tha chu ani mi alawa ma se tu tiang anga mi ten min lau siama tuartu kan lau ni ve ani pu in beidung mai lawin tuna thon thu kan ngai thlak ta ka Sophie angkhan malam pan nan le tumru nan mangzel zokila kan tur na te chu beidon pui mai lawin mani in fuin in ti thel sau savila ti chuan atopa Sophie angkhan hlo thin na chang tu kan lau ni ve thei do na ni ole tuna chuan pathian thui ilongai thla ho liang u thu fing te bung thum chang sum thum pathum na le thum le na thu hi kan chiarange lalpa an chia chu mi swak swal ina a uma mi fel te chen ero chu mal asom thin mi mosi tu te chu a mosi thina in ngai hlom te ero chu khonga ina a pe thin mi ti an shi omna bel cha tura chhaih nawmnah te le mi mosi thin hi pathian poi soina ni ti shithar le thevila tin khovela kan chen chungin kan thil ti man hi kan hulet le thin kan chunga alo let vele huna thin chu wangin thil tha don kan duwa mal somna dong tu ni kan du ne chuan ke ni pu midang ti ta na mal somna thlen tu ni in mi te tina tu ni lawa an hliam te tuam dam tu ni zok zel i tu mang u